Saden Apache fighter bung riat na zan khuan kal nu chuan thui tak an thleng mana zing ni alo chuap meu chuan an vel chu thleram zau tak lungpui sen vel vul le kha tak taka cactus thing omte chu an ni maya ni alo tlang sang chuan mun phar thatak an thleng ta a helai rama ei chuan an kalna chin hi top chin nei lo mel an pu vek ringot maya ni an kal re deuh nu chuan an hmalam pon lang tak taka chuan tuitling niom tak hi an hmuwa hi thleram zau tak om dan ani ve renga saden chuan sotiang so ani photo don ani heda tang hi chuan engma she tur dang om to lo alum ti mai lo chu a han tia an thil ton thar kholum chungoi rangin an tuar tlok tlok hloma an ma cholna nuam tak chu be se nei nan thlir reng ringot hlomani tlang sang tak dragon chunga chuan ni chu atlang sang zela thanem ngai taka lumna chu chuain I am tlok hi ani maya rasti chu seden chu avapan hnaya jim heram hi kal chua chu iruruk chu aniamo avahan zau melve atia seden chuan a thlangot mai tro mun then khatlaya chuan mel somruka tanga somsaria zaute ania ma se he thalir hi u angdeu ania a toina lampanin kankal me kani chulai chu mel somthum emovel chau anin kashia atia heram kankal chu anu yen ram dang pakhat kan patlang le angai donani ma se apache ho khan tokson kholam pana kankal anrina chulam hoyan kal hlau chuan chulai ram chu kan patlang malang fort coaches kan nai to chuan indian ho po hian miron ka mai chu an chak vakin karing lo sipai hawin kan thom an shewa don sia rasti chuan ingai tu dan chu a tha khop mai ma se quincy hian mi ti boy angreng riaw lo mole fort coaches lu tur khop hian at karing thei tlat lo karing chi lo ma se du thlan tur dang kan nei tlat lova engpo ni se kan la she chomayang chu seren chuan ti ve maya ngoi renga thui tak an kal nu chuan rasi bok chuan iruang man anga thila kal lo chuan Barbara Davis chunga engelo thlengang ti hi kangai tu thina atana poidon e basin saden chuan boina pumpel zongin thil katireng ani quincy le silo te hi thil ho mai wang chuan indona hmuna ankal ho lawa tin hello manatana poisan ti po hi kadu lo ke chuan ka kal chan po ani bok hek lo enga tinge chu min shil kher tin makti takin rasi chuan seden chu aina achiam pa mel en chuan a buhnata ani khop mai ma se an ni hi chuan an ring chuang lawang sadena initlata a hantilea saden chuan adikalom onem takhian sadena chanchin an soi hi koi ngai hau lawa jim misual tangni chuan karing theilo che ani saden chuan nui maya anui mela wang chuan la no pang takhian alang nge ani saden chuan rasti kalom khop mai ka chanchin zong hi shiala a tha khop mai rilru chedeu iput huna phei chuan ka chanchin hi itara tang kai khopang hanti chuna melte po chu alo danglam zota an kalpa chuna chanchin chu shilta zela rasti chuan ngun takin angai thla chutlang wa samdum hlarin mithi tur hena athu tiamte athatu po she chiang lawa zon dante heti taka alo ming than dan tele a che zonga than wanga helai rama ama achawa alo khosak dan zong tele ama ron chau tu te alo ngai sak dan te ashil ta veka asoi zo chuan rasti chuan luthing nok chung chuan jim ka soi to ang khan tu na chuan ilam ka tang tlat to ang heng kan mishing ate hian hunrem changan mu vele nuai bau chen tum nge yanga hantia chutiang ru chu silo hian aput kalauring rengani chataka soi haudan kan ngai tu angai ni chu seren chuan atimaya ariru te chuan rasti chuan heng thil hi ti thean om ngai ani chuan jim chau hi ani nge yang nangma hian rina ka ngata ithumin pek ang zelin ka tiang ati tanau nawa chumi nu chuan muang changin Barbara Davis chu apana Davis nena atu sei tumlai tak chuan Barbara po chu alo nui saka silo le quincy chuan se zui zel dan tur alo soi dun ve mal boka takson chuan an thu soi chu alo ngai thlave reng boka silo plet hian phubala ka chak to a
tin coaches khuai thlen atum reng lo bokani coaches a thlen vai chuan sipai hau ne thukhir khan tak soi turan nga don tin Quincy poyen sipai mel mu adu lo chang ni loin a thei chung chu atan pum pel zar atum tlatani thleram kan pelman phot chuan kan boet ina ani mai Mr. Saren hian coaches a kan mel kan lan ngam lo ti a sherenga ma se coaches lamin pan pe tum tlata chumi omzia chu kan lo man lak tur hi kan chan lo dan angai tu atina ania chumi ma chona ma hi kan thangkama o ti ranga ya tuna hian chu ti hlotlin ka tum me kani silo chona hantia Quincy chuan athil tum chueng tia thul tir ngei tum silo chuan ngai dan kan ya lom in ngai tu boy du su ti pa chuan a hnunglam chu han thlek zoka taksung chuan an tong chu a shepak lo ti a she chuan chumi rual chuan so palien si a si so kan nuai bo ve nga turani atel ve na hau lo tura kanin rol tir nge ange a hantia Quincy chuan thowai chung chuan chuti tur mo saden le taksona kan nuai bo wanga chumi hnuwa chuan eng tin nge ni ta zelang silo chuan kan kalkonga kan ching fel mayang chu ver ther taka meng le nui chung chuan khothlang lam hoin kan kalanga thaler kal tlangin dinglama tlang sanga kan chuakang Quincy chuan hlim tak hian wilderness mo hele ni don take silo ifing hle mai wilderness khwa serif le dan reng omlo na tu ma roin rol theilo na hmuna rei tak chung chu zalen takin kan khosa thei tong chu Quincy chu hlim takina bu ngau ngawa wilderness khwa hi takson kho marlam mel somni vela hla om ania scout hunter te tual tha mangle ruk ching tele misual tin reng fuan khom na hmun ani takson khuwa inland du tolo ho chuan he khuai an pan khom mai thina chu khuwa chuan engdang ma aum lo zalen takin an nung thei mai thin chu khotere te a chuan outlaw ho chu an ma ni danin anin vong ve maya he khuwa lu to reng chuan dan bo chu tu shem na chu thina ni ti an shit angai phot ani silo bok chuan chu hmun kan thlen hun chuan he kan nula Davis sipa nena lekha kan thonanga isoi tong khan pon pui noya nuam takin kan ngak veng to mai don ani ani le kan tlang wal hiang tin nge niang tin Quincy chuan han zot le ani himo nula hi a mangai ani pot chuan tirka vela kan mang me aniang chu wilderness khuwa dama thleng ve ni chuan silo chuan han tia athu soi om je chu rasti hian wilderness khuai dama alo thleng ani point tha thau to tira ani nun rong le sual tak Quincy me upoin chu tha ti chi alo a thiam paina soilai po chuan team de hian chu po chu ni te reng se green a thai thil all ai ani hau lawang a pistol nen hi chuan arang tlu tuklat a pistol nen hi chuan arang lu tuklat ti in silo chu han shila rang te renge ti pa chuan nui maya silai manglawin kan that don alom Mr. Saren hian silai telawin engchen nge ao don kan she don alom silo chuan han ti veya Quincy chuan makti mel zet hian engtia ti ngei tum kein ka that don hlenem taksona lom khoi don alo ti thuaya makti zet hian Quincy chuan taksonan mo ama po khan sadena lama achan to kha engtin nge niang a han ti huwa silwan taksonan ati fel vek mayang in ti boy du su ka kuta da vek mai ro until ti tum chu lom tok takhian Quincy chuan a sakor chu ti muang dewa silo chu ma chauna kalta a athil ngai to chu lo tlin nge ringin atopa chu nula po hi atani nge tura arwat ta bokani athi sen lum taka wang chuan henula ngai no be tak ma hi achakina chak et maya athu noya da thei dan ko mu chuak to in she boka chu taka thlen huna chuan a khongaina ala deal dona atong kam ngil nei po ala deal donin ala be seyang adu to ka kho sak pui hnuwa apan hen apekir chau donani chumi zana chuan thler hmun birulai dewa an riaka zanrei lamni toma se chuni sa khan lungpuite alo em hne boka ala lung vut renga naktu ka chuan thler ram poka kal an lama bak dona khu alumin an tui halte lul hlom nen salen chuan tui chu khu khir hle maya chu tak chu buaina chaw chuan silo chuan amang du tlatani a be se angei salen chuan tui chu aro hle renga
men chemngam silo awangin chote po adain an ei maya an cho mela chu a allai leng khop mai sia chu tiani chuan zinga palian ber taksuna tuichu na men loin hal ngei dona chumi sheran chan silo chu ti fu in ti fe hian a komol chuan a in zial tlata khowar nu ni chu ma chuan an thau ta sang hloma silo chuan tui chung chang thu bokha aron sei chok le ngata saden chuan thaleram hi kaltlang kan tumani chuan tui hi far khat po kan in ri turani lo keni hawai chuan sakor hian an mamo tam jok don boka chung zong chu kema ang bokin ishe thawa chu wangin soi boi to lo turani a hantia silo mit mei den chen chuan kunsi chuan chu tiangin min ti theilawang atlem bera no khatel chumin pele turani a hantia saden chuan no khatma kan sem to lawang chu thu to pani chuta silo chuan saden itan chuna to kan mai thei ani le taksuna hi engtin nge ni yang ama alen big ema wangin midang te ai chuan tui ama mo tam jok donani chudi lai chuan taksana chuan katui hal ti ani aron ti boka apoi kho mai takson ti pa chuan serena chuan aluwa thinga midang te don ang tho nang pen idongang han ti le ngata kunsi chuan saden ani zongai na thiam mai te ti pa chuan a in hera taksona hena chuan takson kalla nangma in va in ve mai ro tin an fui por vel tana thawai pa chuan takson chuan voi khachu kan in le ange saden chuan changfek fok hian takson tum du tingsu hantia ma se taksona chu aron ding chuak ta thawa khai a green no khat awanga chuan engma karang chuang lawang tina nial tana chuti lai chuan silo chuan alo fui seka karo kal zero I hlawem ni kal zel ta che alo ti sek boka taksona chuan aluwa thinga aleiro tak chuan a hmui chu aliak hlup boka tui in a du ani ngai dan nge taka siam ta tui chu a in ngei turani ringot silo thu soi kha adikani midang aina lian bi ka tui po ama mo tambi kani a tui halna chuan engma apoi sakter to lo tuma ka hlawlo a han ti zui takson ti pa chuan tuma mu man lo chan selena kuta chuan pistol aron chor chuak not mai taksona om zon a chona tin taral maya kunsi chuan ni zat om de hian takson tui chu in ta che saden khan pistol kha ati pu avai chuan apa che hau heta changa mel somlia om point an shengei dona a mangam chuang lawang aron tia takson chuan saden chu engun le zuala malam paina pen cheta green tin na che ka du lawasin chu po chu ni se ka thu soi kha chu ala ding reng local du su zoirai si thu pe o takhian saden chuan a hantilya ma se takson chuan green tui ka in dona lo mole ka in ngei dona ni ala titlata saden chuan afiam thu lawania itum tlata ni chuan tui in ma in ke hi min ti ken ma saka nga yang taksona po chuan ka kong dala iom lo hi a thazo kang taksona ko sak dan chuan saden po chu atimang ang hle maya taksona hi hetiang ngai dan han siam mai chi ani lo ama zan lo kan in hriat thimna thatak nei nan oma ma se tuna chuan chu a om talawani silo plata fui por awangin alu thuk tatlat saden chuan ma palian puiding omlen lamle sanjong chu ate runau nawa ama aina sa takina lin zoka a sanjong po inchi suruk zena sang zok boka saden ate ruvekti silo plata chuan lo hriat chuan lo nu elvela saden chu lo soi thai boka saden takson kha khoi hausu bung nia abung ngeyang che antia rasti po aron ding chuaga apisol kom chu vuan deuh thoin saden chu aron pan hnaya ma se saden chuan rasti chu lo vai kiangin silai nena in beina aom turani lo a hlau om lutuk rasti chuan ani le tui chu in mai ro se chu ti lutukin a poimo to lawang ma se saden chuan tuit huwa in hial po kan ni to lo hi kan din chuale chualo tur thuan I zok hi silo a hian taksonan karu pani khat ati tlia thei abeseya chu tianga ti thei lo chuan tuna tang hian shue tuni na chu kan changlo ngal donani rasti chuan dule chu tiang po chu lo ni ta se enge adang lama tur te chiam barbara kan chan phot anu saden chuan chu po chu kan chiangam chi a hleinem ti pa silo plata amel azok chuan atu soi dik je chu mu chiang in ain sheta silo hian taksona hi man ru a mang ti a chiang ta ani dam thlap hian takson
man ruwa an mang chati hria em a han tia takson chuan luthin pa hian ka hriat zong chu tui halin ka thechep ti hiani saden enga tingei kalkian mai lo ni ti chuan tui chu ka in mai dona lom saden an chuan ding turin han shil ya aril ru chu asiam felta saden chuan takson ta khan ding ro atile chuan takson po chu makti takina ding hala ma se a ma mi chu zuan ta tho saden chuan thei top tak zeda na chuan taksona khabe chuan a dom chho ta mek maya takson po chu pai ang thlor hian a hnunglama chuan a han tluwa vai vu chu khuta rum mai saden chuan thi fe hian a han mela taksona chu rei vak lo amuwa amai mi ching tlat boka saden chuan tum ru viona adu tok mai done mo ti nge ma se takson chu aron chele tuala akut pakhata in bank kang hian aron thing thia a mui thia vai vut kai chu anuai mol boka saden chu muang chang hin aron ena hlim mer takhi aputa tlat mai sadenan chu a mu chuan taksona hian in be a pe tani ti a she thiamaya chu paliem pui chuan bong kolin mia be ang shim hian saden chu a bo phele ta ruak mai le ma se sadenan chuan chu ku chak tak man thelo tur chuan lo to sun shama taksona hong hlama chuan lo nam vak ringota sadena hun tha nei chun chu he ku chak tak in man tir lo hi ani deuh ber mai aman fu lo chuan thingtang ro elti anglek fang hian a thuai bung mai don ani voi tam tak tak son chuan man tumina beya ma se saden chuan alo pum pel thei zela chu ba ka hmuya te a bianga te alo next asia thin boka thisen te chu taksana ma chuan aluang noi to ani amit le lam phei chuan kho po mu thei to lo cha chu ani amita thisen shuk fai ngai le thin chuan ati chuan fum ta hleya hanman fuin hanche chadeu don ma se saden chu atal pitin ai sa seng le thuai thin chuti chung po chuan tum ni chu takson chuan saden chu na fe hian avai fu shama saden chu a pai tonga leya chuan a han tlu ve hol zela ma se adu anga anan chin main saden chu ai sa seng man zelani chaw hle ma se saden a hian din sham tum tlata chu de lo chu he palien hian khongena tel haula hian asoi sa don tlat sia takson hian an be chan lam angai tua to lo a hiam vel wang chen ri rumu mal ani to lawa a top thengrok then adu ni ringot ani ha theilo chaw theilo le dan theilo taksona chuan saden chu kual maya voi kha chu saden kora aman fuwa ne ezet hiana phi ngeng mai nena orol suwa aw don lai tak chuan saden chuan na emin anaka han nek chuai maya tho kharsa tur khopa nek nangaya taksona po chu thok kok mai alua kun deuh ngut lai chuan saden chuan akhabia na deuh hira dom chole si maya taksona meu po hnung tol dor mai alua thing nora saden po chu a hnung tol thuaya tho han la koka in ring takin lo ngak le ta tuman he savom lian le chak tak hi an tukzal theilo ani ber taksona chuan aron bele ta thuda ma se saden chuan a ngong lian taka chuan the top tak meun alo sat ngek maya taksona chu a thing thile ta rup mai le ma se a ma mi anglo takin in hervuta sadena ke chu vaman thel thuak mai taksona oma chana ze thina han pet lia ma se takson chuan to mai tum haulo a virvel thuaka a topa chuan saden taksa chuan man fu ta hlau mai phel rual lo le na eme ma hian aman bet tatlat maya saden tan chuan be se tura wang sot hle mai thokhar sa ti chanin a mai te chu asen ta chon maya relo te ani khoshlein om mai don ti aishia nena orol nena au chung chuan taksona chuan saden chu pom kanga ne zeta le a pa ngek tum chuan hnung tolani chuti lai chuan saden chuan chakna zong som khomin a ke chuan lungpui chu tlo waka arin lo taka sedenan tha thole awang chuan taksona chu pai tonga tlemin alawin thlada deu bok nen chuti lai chuan saden chuan a king ni hian taksona benga chuan han chum ta ngeng maya taksona chuan na ti hle aniang aw chuak hial rengani sadena nekna chu tu bawa chut angmaya na ni awangin taksona chuan avonna chu thlain a beng chu adom ta zoka sadena po chu ain thiar film thei shama boruak thianglim chu thanem ngai tak chuan saden chuan han hip mola a thlante chu luang zoi boka a bante po chu a khong thum toina shebok taksona chu a chaw vel heya ma se nget tak khina ding le mau mai amit kawa chuan thisen hi akai nuaya a hmui phei chu a kakru ato
saden chuan taksona chu pan hnaya na zet hiana dula avanek zot zot taksona chuan thokhar sa ti hleya ma se chuti chungpo chuan man bele tumin abo zel thawa sadena ero chu in thiar film tumin to zel thunga Quincy le silote chu adu ain avanai adin mun la omzia chu shehman shama ma se atlai lu tukani ain sa seng man chep ti chen Quincy chu hnunga aron namwaka taksona ma chana chingchu phei nok maile Quincy chuan mi apa that nga lo lo ro han ti zuya taksona chuan aw ruai ruai pa chuan amana fit thumvel don la sanga chuan choi kang te te ya lungpui dena na mang tamaile taksona chu ading lua abe pui pa mureng chu athlir vung vunga khatianga inron ti kha angai haulo keima point ka ti thei thawang han tia barbara chu sadena engma selwa mureng bula chuna watching chiwata Quincy chuan thinrim fe hian mi apa asoi sa chaw lo chau che ani to kha ronam lo pheila chuan zoi muangin asoi sa hlum derang che han ti tuara inhera kalson maya tumlai chuan taksona chuan ron mara akhai kang le ta vo vo mai ka hnele hnelo khai tan enge son na om enge nangma danglam na om chong Quincy han tia akhai kang tareng mai Quincy chu ache ve lai laya taksona ban te chu han chum ve vak vaka ma se engma songsol hotna anei haulo a thamnat ema wangin Quincy mel chu alo danglam tavek maya amit meng to po chu a pual chan tabok mi apa min thla varo ati tuar maya ma se taksona chuan hne ze thiana thinglop lopa mi apa ti choi min kau to su han ti ngal boka siloplet chuan takson thawat mai ro aron tia aron kal hnai ngala zong lien pa thawat ro aron tile tuat mai chu half bir pa thu soi chuan taksona po chu aron ti har dewani yang Quincy chu a thla ta a le a chuan tla nok mai a hmuya chang chuan thi seni aron chuak zai zaya tho tum om tak khiana in hera adel lo lam zok chu akut chuan a pistol chu ta thut mai taksona om boratin chung chuan a met puak tamai silai muden na wang chuan taksona chu a paidora a om zona chuan thisena ron wal chuak ta pop pop mai ma se taksona chuan tluk mai chu she hle ani yang ading mar sham shama pletaman tum niom tak chuan a han ban pheya ma se engma shelo le changna reng nei lo angmain leya chuan a han tlu top maya barbara po chu hlawina che thot renga Quincy thinrim ron ding chuak mit meng chu hlau om takani akuta pistol keng chung chuan ding khur hloka a hmel atang chuan poisak reng anei to lo ti po chiang hleya a thinrim khomulo hian a ma dinga piang tha zelangama a topa ama chaw ain zu amai don em niang le tunge lo ding chuak le don tunge in hnial boi le du ti pa chuan thisen chu achak hlia mena meng chung chuan rastia lam chu an hoya nang kha soi turin em inei lo chuan lo ding chuak la isilai kha han chu chinte i han soi fel ngal vek tiang siloplet chuan ngoi chip chamro ka thuwa om inia ka thu pek angang chain tiringot ro alo ti tammi mai rasti chuan ron ena dam deuh thluam hian ani lei thuang zelin apache hawian thilan ti iringem chu tlangwal zona dam dap chuan Quincy ril ru po hne hle mai makti om meli apuwa inti hartum niom takin alu chu athing nor tual tha chak mit menga putto chu are chana rasti bok chuan Quincy tuna chuan thileng kim itilang sar zauta isilai ka ri khan apache hau mel somni bial chunga omte chu rang takin aron tir to don ani hi Quincy mel po chu adanglam tiala silo chuan Quincy thinrim khomulo are chanta ti shein aron pen chuaka pistol hum chung hian rasti hena chuan I pistol kha paina chop khan thau tharo tuna tingal ro tin thua pezuya rasti chuan han phel thlak mai chu atum melo hle mai barbara chuan thisen chuale hlau mel ema wangin rasti chu abana aron vuara rasti chuan train sak chungina pistol paina kong shen chu phela leya chuan a pai thlata a silo chuan avachar saka asakora adata silo chuan nula iti thakop mai Quincy shrizen ka han laro le rasti chuan plet in thil ti ka she thiam hok lo mai plet chuan I she thiam turani Quincy khalaya no chizwar fapa samdu makhangun takin phuaro rasti isoi anga Indian hote an lokalani nga chuan hun khoral na thatak an nei tina ani dona chuti chung chuan thui tak an thleng man mayang han ti